cha in ka channel tlom tak bilkhom channel a lo leng lu thin zong zong te lo tlo thin tu te chi bai kan buk le vek chewa ka channel hi min lo la subscribe sak lawani chuan min lo subscribe sak turin in khongai na kan ron di la tun tu ma hian a video en kher lo a ngai thak bai thei sakai in mi hring a hruai chung chang thungai nom kan ngai thanga hei a video en tur chi hi ka ron da thina hei hi na thok pa te hetianga han en hi a boi thak em thina tun tuma thungai nom ka ron da tur hi chu na thok pa te le mu chung po ngai thak pa thei mai ang chi kha ni a chu tun tuma hian kan ngai tha ho don ani sakai in mi hring a hruai ti are he thuziak tu hi mezor tlang loma are tun ma de kha chuan Mizoram hi chi le chi te khua te in run thin nam kan ni a arwa aral muang lo thei em ani kha voi khat chu lung lei bul ral wong khua ami pi huali fa tharian mi pom lai nei chu po iralin dai bula thing phur chu an man hlok maya an ram triau lui ral an hruai ta dai maya ti chuan an khua an thlen pui hnu chuan se chuna chun hluma alu ai an tum ta a zu an bil so maya ama chu atlan chua hlawin an veng reng boka chutia tha an tum ti a hriat chuan rong taka thi ai chuan a ti a ama chu chemte in a invita ma se a invit hlum zo si lova an hria ta hlau si a puanin a thuk ru thei ang berin a hliam chu a tuam bowa zan khat chu a veng tu te mut tui lai tak hian po na awa chuak china khua chu a lo re thap maya ti chuan in chunga thom dim takina lut le a puan pakhata la a daipon lam nia hriat lampan chuan atlan tanal nal maya ti chuan kongsira chuan khua a ngak var ta a khua alo var vele chuan Mizoram lam nia hriat lampan chuan atlan cheta a thuife akal hnu chuan aril alo trama in no puarna tur dang om talo chu na nem te so a aringa chutia akal zel na konga chuan tu khat chu keipui lian deuh mai hi a hma a chuan a ron chuak hlol maya keipui chuan a en vova akala a ron let le thina chutia ati ta ka chuan pi huali chuan min zui ro ati ani ange ati a zui ve ta top maya sakei chuan kong chu alo hrek khop maya a hma a akal zela zana lo ni ero chuan akal bo san le dai thunga jingkhua alo war chuan alo lang vele mai zela ti chuan an in zui ni tin tamaya ni khat chu tiau lui chu an thleng ta hlola tui alo lian hle a keipui chuan vaw kama chuan keipui nen chuan vaw kama chuan an ding dun taran maya nakina chuan tui lian chuan thingluang lian deuh mai hi a ron len thata duaya mak deuh mai in pi huali te zona ron thlen chuan vaw kama chuan thing bul lam chu lunga atang ta chuta thingluang chu a in her muaya a ler lam chu vaw kam le lama chuan a in khang kai ta a chu vele chuan sakei chu thingluang a chuan a zuang kaya a me hem vuta pi huali chu alon kai ve a sakei me a chuan a vuana sakei chuan vaw kam le lam Mizoram lam china chuan a hruai kai ta daya chutia a hruai kai zo chuan sakei chuan a en vunga thingluang chu a zo let le ta a sakei chuan vaw kam le lama thlen chuan a ron thlir le a ti chuan a ron kalna lam ngo a chuan a lu bo san le ta ani thingluang po chu tuya chuan thingluang po chu tui chuan a len bo zui ta ngal maya ti chuan pi huali chu him takin Mizoram chung chu sakei chuan a hruai thleng ta ani chu
an kaina lai hi leisen kai vel ani mela ti chuan akal zela khuang leng khua a lutin mi ina athlenga chopa ngai te ei vele ta a khuang leng atang chuan ral vong chu dam takin athleng le ani a hnuwa an khua a poi ui kai le sum dong thlen in shelo an ompon alo mi khwal du lo reng reng an ti